Engi ani kaselo ziak tu rota thi lum kum sang hi pasari kum kha ani a hemi hun la hian kum som mi vel lep kani he ka thil ton hi kapa in silai lam tura kan kho thenuma ka u ne na min til truma ka thil ton ani kan kho hi chim top barmaram ribula om ani kan khoming soilan arem lo wangin kan thup don nia are lo nan soitan hal mia miang o thamang lam ani to a kho chu naw mel hai hun ang vel hian a thim to a kapate te chung ko chuan ke akal tur in sia engin nei thabok silo riakula naktuk zinga homai ru ti in min ngen viwa ma se kan unaw chuan chuan lam enge ma siamin ka unian chuan kan holui ta thowa eng nei thalo chu thamang lam to eng ring chuan kan ar ko thim dai chau tamia mi maya kapate te khole kan khuin kar hi kem som vel hlani kong chu athate chiam lowa fulai phei chuan motor po atlan hlei theilo achang phei chuan ke akalma nila eng nei thalo chu kong ate boxi nen kong thanga kanin dai liam lek lek chang po atam khop mai in chui deuh nok pa chuan malam pan chuan kan kal ta zela om tok fang kan kal hu chuan kan pe lok kora chuan hom engemo achang hian aranum zeu thina mishing in bia khundeu ser ri ang hi ani ber ngai that lo na po nei lem lo chuan kan kal lui ta zela chu kor chu thui po kan pel ma chuan hom chu hriat chen thei tur chuan aron ring ta tel tela ram palai lenga chuan phom dang hriat tur om phek lo ari chu aring deuh tamaya kei naw pang ve mai tan phei chuan a hlaum zual du ngei mai achang chuan aron tak tawak wak maya achang le za em anui ri ang te hian aron le thin arang hle ani ti hriat thei tur hian kan chak loka te kong thlang lama te kan hnung kan ma te chuan aom ton ta sek maya ka hlau lutuk chu ka khur na sa hle a ka u chu kan en thina amhel chu lang chiang lo ma se kamu thei roi tho awang chuan a hlau hle ani ti chu ka hai bik lo silai chu kawin amu chu han thun te a abul haya chuan mi pot phei toka athiamang tok chuan mi thamon na save hle mai ma se ke naw pang mai tan chuan chu thom ra pum zet mai chu hlauro chi rual an silo le thei kan ni to box silo malam pan chuan kan kal zela ama zong aya chakin kan kala chulai ruam kan pel don haya phei chuan na sa tak mai hian ai ta chiam maya hom chu 100 deuh thin ma se rei arial lo ai ra pum zokin na lo le thin achang phei chuan lung noi te hi kan thlang nim buka te kong puya te chuan aron tla thot jela ma se mak deuh mai chu pakhat te main min fu mi lo ni chumle pa ngai po kal hei thilowa kan hoi ton jak sak po atam khop mai ka u hi heti hun lai hian kum som paruk mi chau alani pa ngai po kal hei thilowa kan hoi ton jak po atam khop mai ka u hi heti hun lai hian kum som paruk mi chau alani malam pan lo thailo kan ni awang chuan hlau le thabar tak chungin kan kalui te zela thom kan hriat po ziom lam ain anasa tel maya achang phei chuan mi thitur natura room vong le chiao vong ri te hi ang perin ka hria
na ti hle aniang ti mai tur hian rapum tak tak mai hian na ruma atap le hlom hlop thin bok kan ma thom ani phei chu mak tak hi ani leite hi anghor thei hi alani chumale hlataka athom kan rian hu reilo te a hian kan bul loka hian aron thleng han le zel si arang thin ngei mai kan mu tur ero chuan aronin lang lem lo heta makati deuh mai chu kan khoram chin kan thlen dona kan thil ton mol kha ani kan khole kan pate te kho in rina hian khiang kung lian zet mai hi adinga chumi bul kan thlen chuan thom chu ama zong aya nasa hian ka hria arapum zol em maya atap thang khok rum mai ani chumale ram ngo la thasi thom dang engma hi beng hian a hre theilo table natura chiao wong ri ti mai lo chu kan khoram chin kan lu arem ti lo emoti mai tur hian borok hi taksa hriat thei khop hian arit zual ema chu mazing mup maya thok po ahar sa hial hei ani chu mi pot tat tu an omemoti mai tur hian kan kalsot lei thei meu lo palama tang la in minnam liet tu an omemoti mai tur hi ani bok ma se zoi chuan thakhur na sa em chung chuan ka u von tlat chungin kan kal zela engma dang ero kan tong zui te lem lo he khiang kung kan tel hnu hian amak khop mai min ron zui du tammi lo ani chumale chu khiang kung bul vela chuan chum dum cha pui mai chu ain vel top topa chum varnian chuan anin pol noi mai tha eng lutuk lo ma se fi lutuk lo hian han mu thei ani hom po aringin athang khok na sakhop maya chu bak chu hoilet du mi lo chuan kan culture chara kan hlawin kan thabar na sak to nen ka u chuan minuk phei nok to te hian ka hria thom hriat turum to lo nen kan kal sot hle a reivak lowa kan khodai chu kan thleng ta a kanu le kapa in kan rei deuh awang chuan min lo mok hi an lo ni a an hmel kan hmu rol chuan engma dang soi lo chuan kan ko tanghal thopa trapu le hlau thlong ti hriat tak hian ka oma engma zo chi kanilo ti hria in kapa chuan ka u chu kan chan chin te han zo ta a soi zo chuan inaw hi atha ko angai ni chu ti in ama chau chuan thui fe han kala enge wathleng zui chu ka hre hau lo alo le nu chuan kan hota ani tun hnuwa ka ngai tu le thian makti bakin ka soi theilo khang hun laya ka hlau na khan tun thleng hian ka thawa min man chang atam khop mai eng tak chu niang mo ramwak thilton mak ziak tu siama pawang lai ania ru tui atlak tam to lo wangin ramwang mi te tan chuan ramwa hun thabel lai aniome ke po rin itlai chu ramwak turin kain pu cha vea kasilai te chu toy hnumin hun rei tak ka hol chu to lo wang chuan a viral te chu alo bal viau to maya ka hol fight thuak thoka oil ten hoi in ka chul mam wang nu chuan tlai lam dar hi bo vela ramwak turin kan in chu ka chu san ta a kumtina sakhi ka ka fo thin lam mor pel mola sun lukung chu karirua chuan be sei sa bera chumi pan chu katum ber po ani nakin dewa chuan kongpui lai mek chu ka juk po ngal maya he kongpui lai hi thathum vel bol chu an chol san to ani chuta atanga thui vak lo mol hi vel liam le nuwa kasun lukung chang tur chu aw mani
rei tak ram vak to lo kani bok nen kapurin nuam po kati hle maya rirua mundang danga ra tan te chu ka ngai to neu pa bok nen chutia ma ni rirua in komol mol chung chuan hui tak kalau kal man to a koi li vel lem le nu chuan kong pui tanga ka pen tur chu ani to mai kamma loka korte kong pui pwa ron luang tha chuan tuite chu ka han do a kal le mai tuma ka tho chu ka pi loka kong koya chuan tuai mo kal liam zoi hi kan hua tu tak chu ni ang mo ti in phak ngei tum chuan ka zui ve ta nga la rei po ka kalma chuan ka pi loka chuan ka han hu thei tamaya ton zau dalam to ha in kam cha hi aveng boka abana chuan thom na suk ni om tak hi abat nuai boka trong lem lo chuan wa po che si lo hian atung lok tang chuan ka zui ta zela nakin dewa chuan kong lai ho re na buk ni om tak mai hi kong sira chuan sirpulin bangle achung po ni vek buk chu alo oma chu pa kama kal chu alut tamaya sana kan ena alatlai chelituk lo nen chol zoi pa tum chuan buk chunga chuan kalut ve ta a chuta ka thilmu hi maktak ani chu buk chung chu rei tak lo to lo ti shet tak hian alo oma munna tura mau pher an to sang vel te po alo dar noi to a bangkilam dewa chuan an nom nok pai khom te po aum nuk maya arim po atuilem lo hle mai karruwa chuan kama loka lut kha ka chuaka khongemo omle ti in khan en kol vel ruaya mu tu reng reng omlo maktia buk chung vel ka en kol lai chuan thanglam bang thi na chem keu deuh chu mu in ka panjui tangha la on lama chuan engma mu tu reng alom le ta silo makti na chuan ka khat tamaya buk bul vel chuan ka en kol ta vak maya a chang le a chunga chuan ka lut le thin om in omem ti in ka au pa thu tu ma rengin min chang bok silo makati em maya kamit vai emot chuni ti in kamit chu kanwai na samaya ma se ka thilmu kha kamit vai mai an silo ti ka hre chiang na sale mai sia amak di bak soitur awang ngei mai buk pona chon chok le in buk chu ka en tok maya engemo hian ka thawa manin launa chuan min ron jam te che maya kamul khi te chu ading sung boka kha chen ramwa ka lo chok thin zan ria chil rak khopa si hoi nei tian soipo lo chang keiwa thin khan chu launa chu kan he thei ta meu lo khan fi min bo ma ka ti sa za launa riat si lo hian ka tirila thama ka om dan adik lo na sale aniti ka riat chen chuan ka om dan adik lo na sale aniti ka riat chuan ramwa ka kalpo changam talowa hoilian le talo chuan kolampan chuan ka hotanal nal mai ni he ka thil to nang che hi kan venga ve putro matinu pa fe ho lam hian an lo tong ve to nge ani tu tak chu niang mo vai pa thi thacham bang nge niang comment lama soi ho wangu o